nitin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan kumkhwa omreng tur ti thu kan ngai thla haudon ani pathianin ni thar lom tak min pele ta pathian hena lom thu isoyang u har sat na le boina han to tak hian mishingin kan mamo ber chu thamwan tu ani fo thin chutiang huna chuan ring tu kan ni hi awan nei thlak ngot mai bible a chuan sam number za som ni pangana chang khatle chang ni a lalpa ring tu te chu zai on tlang ti ngin rual lo kumkhwa omreng tur ang chu an ni tlang te chu Jerusalem vela a angin lalpa chu ami te vela thin tu na changa kumkhwa in ti kan mu a kan soitak ang khan khovela kan chung hi chuan buaina le har sat na hian min chim changa fo thina chutiang ang huna tak chuan samzia ka kan mu ang hian Jerusalem chu tlangin a hwal vel reng ang hian lalpa kan pathian chuan ami te min kalsan ngai lawa min pui reng thina hei tak hi ring tu te kan van nei na le kan ni hlo na em chu ani chu wangin kan hnena lalpa omawang hian har sat na le boina kara po thlamwang takin kan thei thina min veng tu lalpa pathian kan nei tlat awangin har sat na le boina kara po chaklo tak chung po in hlau lovin akut pha ro pui chunga kan thei thina ama lal I swange po in thlamwang takin ro o kein khovel kangamta kumkhwa po in hnena ka zelang ati kha isherengang u lal I swa min tlan na awanga kumkhwa reng tur malsom na pek ini to kha rin na alo chang zel turin kadu sakhle mai che lalpa nen nimhan nuam le